chia container có lồng vẹt sao với thì May ni lawin April ni som ni paria tania khóa chế về mà với hiện school no bằng te college no bằng te le office tang pot sol an tia chuanin ruwa te sur na sa boruak te nge ni anga rita punta phe chuan thlipui te a chuanin e ka channel awen tu te masain in lo dam in lo fi se zel turin tu sakna ka lan chuan dam lo te polo dam mula chuanin ka channel a hianin hei nge niang video te karon da chodona manin dam chuan project te karon siam chan dona tun kuma pe chuan hunom tur tak tak te chuanin hei vai chu chol ina om ve mana chunga ka pui dona chuan ka pui chu karon ti lang khel lawang karon se ve ve mai chu ai ka pui don tak tak chuan po chu ni se inong ngai chang se don nha bye bye